Aizola airport ala ma chuan silchara tang hlirin thlo thin ani a pu muak turin silchara jipin ka chuka darsom pakhat vela anron thlok thlenga ruwa asurna sa in tui alian na sakhop maya airfield ta tanga silchar khuwa hi ahla angrenga katayar apang chartlat mai asper kan thak nuwa kilometer ni or kan tlan ma in a chele a motor awang si a kan pahni chuan kan siam duna den right le hen pampo ka pai thlapa kan siam mol lai hian nula lau thong lutuk o ti hriat tak hi kan pia lok phai pheya auri kan hreta a ka hlau ang reng khop mai ma se hlau angalan ka du lova pu chuan a workman chu suitcase atangin a phora ri a omle vai chuan kariko tang ati a hnu loka voithum fia em mai hian chu nula chu lau thong lutuk orol top chuan aron trele ta a pu chuan a record man thlapa are ve tamaya motor ke kan siam zo chuan kan tan le ta a kan tlan pa hian a thil record chu kan ngai thladuna a fia em maya soitur awang du hle silchara hian Mizoram House kan panta a thingpuite kan in hnu in motor ke siam tir tur chuan bazara ka pheita a silchara ria tum kan ni a ma se pu hian house ka then hian ipi nau pai a thawak lova kan zan tlan mai do nem ni ti in min lo rona ka phur lo khop mai ka hnial ngam si lova silchara hian tlai cho kan eya daruk le achan ve vela house chu kan chua santa a Mizoram House gate bulchi a hian nula pakhat thir sakor khal hi chak takin aron tlana katai thlupala ngai dam te kadila pu hian cheng zanga ape a kan in soi felta a nat phei chu anawak pon kan hrelo vai ho an pung chaksi a meichia po chu atlan liam ve tamai boka laila pur le baga in karvel chu tui alian na sa angreng khop mai kongpui chu fichan ve te hian a then laia chuan a chima ruwa atlareng boxi a tlan chak vak po a har hle mai chhum azing na sakhop maya ka fog light vuwa chu a eng thei mai lova kan dinga a wiring kan check lai tak chuan chhun lamanula auri kan hriat bok kha kan hrele ta a voinga aron tre chuaka hemitum hian ka hlau hle mai pu hi mi huai sen tak ani a I hlauem min ti po in ka hlau lo ka ti zela fog light chu kan siam tha a kan tlan le ta a baga check gate thlen ma phai pheya hian kan hnunga thil ron tlan ri hi ka hria a ma se motor light eng ma a om box si lova pu po hian a hreve thova a hnu lok chuan chak em mai hian nula thir sakor khal hian min ron le pela heti lai hian kan speed meter chuan somnga vel a kokin ka hria chu tiang speed ta cycle tlan kala hrengai lova zana light tel lo le ngal kan ma fit som panga vela chuan atlan renga pu chuan soram huai so chil ro ati tamaya kan tak mai chu achak kher mai somruk somsari vel chu kan hol phajak zakani ma se kan ma a chuan atlan renga akha tokin aron hoizeu zeu bokani kapu chuan a camera hian thla lak atuma voi engemaw zat chu ala nge ani kan tlan chak ema wang chuan adu ang po in ala hlei theilova ma se a hlatwak lo baka motor headlight engin ka chhun renga wang chuan fia tha hle tura ka ngaya baga check gate thlen ma dewa hian aron hoileta ring takin anui uara minron chiat khum boka ti chuan abo ta thuta ka hlau lutuk chu motor po ka khal tha hlei theilova pu hian kalo khal mayange ati a khal ta a vaireng te kan thlen hian thingpui kan ina ka zia deuh ta ani aizol kan thlena tanga kar hni hnu vela kapu in a camera roll film siam tir chu a chuaka engma reng alo omlo zan thim ringot alanga chu mai po ani lo a uak me na a record po chu vaizai angin aron om vek bokani mak kan ti dun ema pu hian tu ma hne na soi chua a phal lova ma se ama jok hian a officer puite bula anzu in na a soi chuak pala kan department phei chuan an soi du hle ani ka thian pa ruat a ve tho po hian
baga pheya nula lu nei lo a motor headlight in alo mu ve to bokani kan minister pakhat driver po in he nula hi chhun pachanga baga check gate bula hian kong chung fit ni vela sang boruaka loading in min ron chiat khum vak to ati ve bokani November ni som pariat sangkhat zakua somsari pakua a silchara puwan lalanen jeep carburetor siam tura akalin helai muna athil tonte hrengerengin ading le ngata meiche auri hi voisari chia an hrele ani baga abalu zuar tu ameta hne na tanga an hriat danin helai bula hian vainula gitanjali namchom mi hian lo anei ve thina asama buaina a khan police ho hian helpol tran pui thina an pua jan khat chu sipai som ni rualin an pong sual nge a tur zo lovin atuka a ina hian thi a charani chumi zana tang chuan helai hmuna hian rap thlak tak takin an muta fo ani baga check gate pheya chuan police hi an duty ngam ngai meu lo nge ani August ni sari sangkha zakua somriat pakhata ZRX 82 bus kon puidaya a accident khan Guwahati ka omlai ani a pastor kapu thian pa hi seminar mang turin ka hruaya heti lai hian kapu hi Darjeelinga azin lai ani ni soma aizol panin Guwahati kan chu asana Shillonga zankhat kan riaka Shillong zirlai nula pahni le tlangwal pakhat hian motor chuan min lo dila kan panga hian ni som pakhata aizol panin Shillong kan chu asanta ani kalkonga chuan kan tluang view maya Laila pura chi hian kan buaina a intranta nula hovin coconut an leinuala kein vai ar pahni kaleya khuwa kan pelhnu kilometer khatvela kan motor engine a overheata a khului mayani ti chuan kan cholta a thangloka hian tuiluang a oma tlangwal chu tuila turin katira a hnu reilote a hlau em hian aron thleng le maya a tuilak na tur jerikan bur ala thei ngil zui boka tongpo a tong thei manglo pastor chuan thil omzia a zo po in a hlau lutuk chuan a chang thei tlat lo mai ke chuan ram huai nula ngei kha ani ka ring tlata ke ma ngei ka zuk kalta a hlata ka tang chuan nula chuan min lo hui ta ngei mai isua hne na tong trai chungin ka pan lui ngata a hnai deuh ka thlen chuan mitmeng sen lian pui mai hian min lo mela anui tre tuara sari var lang tlang thei a ha a tlai lam ani a ni ala tlalova ka hmuchiang khop mai fit som vel leka kanin hlatlai chuan ring takin mang angri ti hriat tak hian voi thum a tre tuara kalampan hian aron pheya thivot tak ang hian ka hria a bo zui ta ani tuikeng chuan motor lampanin katlan chho wata kanula hola an hlau em boka tlangwal ber a khur reng to mai boxi pastor kapu thian pa chuan radiatora tui a leilu lai chuan gitanjali chu aron kal phei ka hmuta a rei tak adinga a tre tuara phai phei lama chuan a bo zui ta ani kan phur nula te po hian an hmu a an hlau ve hle mai aizol panin kan kal le ta a hnung lama tu ma an thungam to silova kan panga chuan front seat a kanin no a darkar khat chung chu ramhuai hian mu thei silovin min zui rengani Mizoram border signboard welcome to hilly section Mizoram ti internalai chi a hian a tre tuara voisom chuang a au nu chuan a re ta a kan thil ton rap thak to na kalain vaireng te a thing pui kan in chu dora kon pui bus accident sang lampang hlir an lo soibok nen anuam lo du khop mai ria mai te kan du ruma ma se kapu hian atuk le a sial su ka kal turin min ti boxi a riak thei kan ni boxi lo kapu thian pa pastor hian lau su ti in nula tlangwal ho chu a hnem reng boka kon pui thlen ma hian tong trai na po ding mevin kan nei nge ani sarkar jip tho pakhat nen hian kan in zuya ke ni a hnunga kan tlana kon pui dai accident na lai bul chi a hi a chuk em maya a brake hi driver ho chuan kan check phot thina engki ma tha ti kan chian hnu chuan kan kala zan bo ruak a thiang em mai nula tlangwal ho chu an hlau bokani ang an ngoi thap maya
accident na bul kan thlen chi a hian ka motor brake chu a sak tlat maya karap plum thei ta tlat lo mai ma se motor chu a lir chak chuang lova mak ka tilu tuk chuan ka ke chu brake pedal atang chuan kala thla a atlan chak vak chuang mi alo engemoni hian brake chu rap angin ka hreta a ka soi chuak du mi alo thunga thatak chuan kan pel tamaya a hnu chuan brake po chu aron thale mai ani aizol kan thlen hian ka pu thian pa pastor chuan ka bula chuan zoite in konpui da ya khan ka soi du lova kan ar phur kha engemoni hian aron lave ka sin ati a ka ar le ho chu an lo bo diak ti ka hreve chi ani ka pu Darjeeling atanga aron ho hnu chuan pu kan ram huai nu la hming kha ka hreto sin ka lo ti a ani chuan Gitanjali mo alo ti sam eta karon hu ho vele alom ati mak mai boka engma phei chu ka hril zui du talem lovani he channel hi lo subscribe la khonga in min lo share sakla thon thungai nom tak tak kan ron da zel do nani